Delh per chiang ve khawp mai a hei chu. Awle Amon a tawngthu channel thirtu zawng zawng te chibai vek ula tunah hian ahh hun thar hun thar lampang parin ka tlan ta mek a sky high auto ah ka kal lawk dawn a vawiin chu ihh ka chet velna video tawi te ka rawn siam ve leh lawk ang video neih te kha a si a maw content tur hi vang ve thin si a ride reng theih bik si lova ih disc brake a hma a hma disc thar hi ka nei bawk a chu chu tlai lampangah blues motor shop ah kan vuah dawn bawk a chung vel te pawh chu ka rawn ti chho vang a tunah hian sky high auto ah hianin ka bike belly hi a dum a ka rep tir hmanah sky high min rep sak tawh rang ve deuh hlek tawh a chu chu rawng dangin ka thlak dawn a chu chu ka dah lawk ang a an rep lai pawh ka nghak lo ang a nakinah chhun lampangah ka zu lam leh ringawt dawn a chu chu ka dah zuai dawn a ahh sky high auto hi ka bike chei leh thil dang hrim hrim a min support tha em em tu te an ni a youtube ka tih hei ka tih chhoh ve tan tirh tak tak a ehh min duhsak tu te. Ka tawn hmasak te ania rinhlua te ka tan an pawimawh hle a ni thil kan sawi lang hmasa a ni a ih ride chauh video tih hi chuanin ih youtube video nei kha si a chuvangin ride vak lo video chet velna te pawh ah request an awm thin tho bawk a ka tih vawiin chu subscribers eh rinawm taka ka channel te lo subscribe a lo en ve thin hram hram te. Pualin ka ka chet velna video tawi te a nih ber chu aw chuanin ah hetah Jeho Jire auto lamah pawh kal ka ngai a ih Sangzuala hianin power filter Uma racing ho power filter kha ka peng che tia ka mi hrilh na rei tawh a kal hman lo a ih thla khat vel chu liam tawh ang a kal hman thlawt lo a bakah nihna takah chuan ka inthlahrung thin a maw thil inpek mi thil pek dawn reng te hi a nihna takah chuan ka inthlahrung ve thin a chuvangin ka kal mai lo a lo kal rawh a tia vawiinah hun ka neih chuan ka va kal bawk ang a chuan kar leh monday hi dam chuan ah Pathian in rem tih chuan kan ride dawn a thian ho in hla tham deuh hlek Aizawl atanga kilometer 150 bawr vel a ni a kawng tha kawng chhi awm lo a ni a kawng tha deuh vek a hmun chu ka la sawi hrih lo ang a mahse khua chhiat chuan plan B kan nei tho a ride ngei chu kan tum a harsatna dang a awm loh chuan kan ride ang ride video kha ta tunlai tlem in khua tui hul chho tawh bawk a ride chak awm tawh alawm le hei hnah tur. Sky high ka thleng e hei hi kan phelh lawk ang aw hei te chauh hi ania rep tur a dum a matte black kha a ni a chu chu rawng dangin an thlak lawk ang e ka bike hi ka tuai hnum lo lutuk a tawh ah tunlai chu maw tlemin a chei lampang ti tan ve deuh hlek ila a tha ang hei zawng hi maw. Ai rep tur aw. Hei rang ve neuh neuh tawh maw hma kan khawih tho khan e rei lutuk tawh. Ai i rawng varin kan ti dawn mawle ka tia aw. A var. Um ka chho leh nghal dawn. Ka hna lamah kan buai deuh a hria na ka dah zo a nakin deuh ah lam leh tur ania ka nghak hman tawh lo nghah chuanin a rei dawn tlat ka rei dawn tlat ka ti na a rei dawn chuang lo a khawih chhung kha chu mahse chho leh phawt ang aw tikhan nakinah chawhnu lampang emaw tlai lampang emaw ka rawn lang leh ang aw blues motor shop a ka la la ngai bawk a chuan ka hman chuan Jehovah Jireh ah ka kal bawk ang. Tunah hian Jehovah Jireh auto zem pawh kan awm mek a chuan hei hei hi Uma racing power filter a nia hei hi hei Sangzuala hian min pe dawn a tha dawn khawp mai hi R one five V three te V four te. MT ah pawh a mi lang ka ring MT hi. a inangin ka hria chu chu hei hi ka va lam lawk a hei tha dawn khawp mai hei hi a balh pawn ahh a suk fai leh zel thei a mah hi maw tha lutuk ringawt hei hi remsanga ka bike a la vuah veng a hei Jawa Zire auto ah ka va thleng phei tawh a thil an ngah khawp mai a. Thil pakhat ti lang lawk ang. Heti lamah hian hei ih a fawk a ni a cap a chung kha a chhinna lai kha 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 a ni a hei hi mawi reuh lutuk a rawn five v four niin ka hria a adjust ve theih bawk a tha reuh hei hi sang hei vanga man a tiin ka hria ka chiang chiah lo hei ka ti lang mai mai. Hei nakinah remchangah an vuah chhin vel ang a maw exhaust te nen enge an. Te kan la en dawn nia lawm hle mai. A few moments later. Umm tunah hian Blues motor shop ah ka thleng thla leh tawh a daruk leh chan ber tawh a hei ka bike valley ka bike valley pawh hei hi hei ka vuah zo chiah hei hi sky high ah ka rep tir avawin khan tlaiah ka lam hman lo a an rawn dah thlap a hei office ah chuan an vuah leh zawk zawk a blues ah hian hei hi kan vuah ang haw mes hei hi ka disc thar ania hei hi kan rawn vuah ang e heta mi hian min vuah sak dawn a hei pu pu Remruata maw mes te khan lo ti lang teh aw hei hi. 320 mm ania hei kan vuah lawk ang e extension siam a ngai dawn a maw hei hi R6 ka hman lai hi a chhia ni chuang lo a hei hi ka duh deuh a mi zawk hi lei tur ka hmu hlauh a kan vuah lawk ang e chhe te in hei hi lian hret a hei ah hian maw chulai chu a ni tilai hianin hei ap ral te pawh naktuk lamah chuanin sihal lamah ka la tum a. In check up nasa khawp mai a bike ride thla dawn keini pawh hi Monday ah hei Mesa te ho nen hianin nuam deuh an ride dawn kilometer 150 bawr vel ania nga chu chu nuam dawn khawp mai. Hei hi ka hman tur kha ania chuan hei hi stock ah stock ti lamah tuna ka hman lai R6 kha ania. Hei pawh hi la tha tho a hei hi tlem in a lian hret a mawi hret ka ti a chu vang ka thlak mai mai a ni hei hei le hei le hei le hei hi stock ah stock ka ti ve ziah ka hman lai nena a danglamna chu hei a tlem lutuk aw R six stock piece a nia hei hi R six R three ni lo ni aw hei a hei tiang chen vel chauh hi a ni chhe hle in tlem tak a ni mahse vuah chuan a hriat lutuk. Eng nge theih dan maw? Bak a mawi highlight thin ang. Aw, hei gold a ni hei chu gold. Kan keng tun chin te in ring ve. Eng chuan tiat deuh tho a ni. Tiat deuh. Ange mm R3 ai khan a lian hret. 320 tling lo hret. Um ai ang. Dar riat a ri dawn tawh a kan la siam mek a disc chu kan vuah zo vuah zo tawh a mahse a caliper extension tur hi siam a la ngai a hei siam mek a welding a la ngai anga chuan an chho chu a ni deuh mai dar riat a ri tawh a group te an ngawi thei a zanah chhun lampanga hun neih loh tan pawh zan lampanga an dawr thei a ni. Khan extension chu kan siam zo a tin rawng hi ka la kap lo nakinah inah emaw an rawng ka kap anga extension bik hi chu chuan rawn nalh leh sawt tawh mai ang a tha viau e dar kua leh minute 15 hei a tlai tawh mai kan bei rei hle mai a lawm awm e hei blues motor shop hi zan a inhawng rei khawp mai chuan contact duh tan hetah hian phone number a awm a. Tikha chuan Monday ride ready tawh e. Valley var tawh a. Nice nice. Lawm khawp mai. Um ka chho mai ang. Ka nghak tawh lo mai ang. I pu chu. Aw. Eh. A ni aw ka lawm. Ka lawm nasa e. In lawm dawn mi? Nge kal dawn? A. A ni u. Aw le ni u le. Dar kual e chan ve a ri ta. Ka rei kan rei hle mai. Haw chho vang vang tawh aw. Ahh zan chhuah pawh khat lawm le zing chhuk kha zanah ka haw lawm le vawiin video chu kha zawng khan in phawt mai se la next video ah dam chuanin ka inhmu leh theuh dawn e aw.